tuna hianin zingdar ni chan ve ni to a Wednesday chuan ni china han thom ka hria kanin ko tha mo e gov en chinanga survey lo karap ve dewa ni china ron ri thut mayam o china ke thi ron che ruk ruka scooty ka lok lawa sira ke thi ron patamo zote ka tiang na ron the him ang te ka ngai to so in te wo lo to ra ngai la a chung lampang hi kan on vek thawa in chung lampang hi mo kan lok pho tangi ka scooty an lok pho tanga scooty lok lo chan ngai hi chat he lo ni chuma chuanin ing em thleng lo tura ngai la zia tura